India rama hripui kaite enkawlna leh inkhunghranna pawngsual a hluar hle. New Delhi-ah hripui kai enkawlna hmeichhe pakhat chu pawngsual a ni. He pawikhawihna thlenna hi India rama hri kaite enkawlna tura hmun an siam lian ber, khum 11,200 awmna Chhatarpur-a Sadar Patel CCC-ah a ni a. Kar hmasa khan hri kai hmeichhia kum sawmpakaw mi chu dah luh niin mi pakhatin bualin a lo khung a. Pawn lamah a thianpain a lo veng bawk a, he nula hi a sual zui ta a ni. Delhi-ah hri kai enkawlnaah hetianga pawikhawihna a thlen vawi khatna a ni a, pawikhawihtu pahnihte hi man an ni tawh bawk. Pawngsualna tuartu nula hi sorkar damdawiinah sawn luh nghal a ni a, pawikhawihtu leh a tuartute hi hri kai lai ve ve niin hmeichhia hi enkawlna pek chhunzawm a ni a. Pawikhawitute pawh venhimna hnuaiah damdawi in danga enkawl tura sawn an nih tawh thu police lam chuan an sawi a, POCSO Act hmanga thu buai zia lu a ni. Pawikhawihna thlenna hi ITBP te enkawl a ni a, July ni 15 zana thleng niin mipa pahnih leh pawngsualna tuartute hi kar khat chhung vel he hmunah hian an awm hman a, an chanchin duhawm lo tak erawh chu tun karah puanzar a ni chauh thung a ni. Sardar Patel Covid Care Centre hi hall lianpui mai inhmuh tawn vek theihna a ni a. Khum 11,200 ah hian khum 250 bawr vel chiah luah a ni bawk a, fianrial a tam hle. July ni 15 a hawn kha niin ITBP hian venhimna lam buaipui turin mi 10,000 dah ni tur thu an lo puang tawh a. Mahse mi za bawr vel chauh an duty thin nia tarlan a ni. Pawikhawihtu leh a tuartute hi he hmun atang hian an inhmelhriat a, July ni 15 zanah khan bualin an inhman ṭawm theih. Fianrial laiah biak a duh thu chhuan lamin mipa hian a ko lut a, a sual zui ta a. A ṭhianpa chu mi lo kal thli thlai turin pawn lamah a duty tir a. A ṭhianpa hian pawikhawihna thleng hi mobile phone-in a lo la nghe nghe niin a tuartu hian a sawi a. Hei hi thuneitute chuan an chhui chiang mek a ni. A tukah he nula hian he hmuna thawkte hnenah hian pawngsual a nih thu hi a sawi chhuak nghal a. Police an pun zui hnuah damdawi in dangah sawn a ni a, endik a nih hnuah pawngsual a tawk ngei tih nem ngheh a ni ta a ni. Thuneitute tarlan danin he nula hi an inah pindan an indaih lo vangin CCC-ah hian dah luh a ni a, He hmunah hian a chhungte pakhat emaw vel an awm a, a bak chu hmelhriat a nei mang lova, pawikhawihtu pawh hi a chhungte nen he hmunah hian an awm bawk a ni. CCC hi hri kai tih nem ngheh tawh a natna lang chhuak lem lo leh na lutuk lo te, inkhunghranna hmun nei mumal lo te dahna atana hman a ni a. Sipai duty te hi bualin leh inthiarna bawr velah an awm ngai meuh lova, Hrikaite nena inhlat a ngaih bawk avangin venhimna pan lai chu heng misual pahnih hian remchangah an la ta a. Pawikhawihna a thlen takah chuan venhimna an kalpui dan pawh ennawn leh an tum leh hnuhnawh bawk a ni. CCC-a dah luh za a 30 te hi hmeichhia an ni a, he thil thleng avang hian an ralkhel hle bawk a ni. Uttar Pradesh-a Aligarh khua Deen Dayal damdawiinah pawh doctor pakhat chu hri kai damlo hmeichhe pakhat kum 25 mi pawngsual tum leh hursualna lam rawng kaia a khawih avangin man a ni ve bawk a. He nu hi isolation ward-a an dah lai niin doctor kum 30 mi Tufel Ahmad chuan khuaikhem a lo va tum a. Hmeichhia hian complaint a theh luh hnuah doctor hi a inkhung hranna hotel atanga man a ni. A tuartu hmeichhia hi Delhi-a private company-a thawk niin Aligarh-ah hian a haw a, a dam loh hnuah hri kai a ni tih hmuh chhuah niin Thawhtanni khan damdawiinah dah luh a ni a. A sawi dan chuan Doctor Tufela hian thawhlehni zanah khan he nu hi en dik a inchhalin hursualna lam rawng kaiin a va khawih a. A tuk nilaini zingah chutiang bawka a tih chhunzawm leh takah chuan thubuai a theh lut ta a ni. Maharashtra-a Panvel biala Kon khua inkhunghranna hmunah pawh kar hmasa lam khan hetiang deuh bawk hi a thleng leh a. July ni 15 khan he hmuna khunghran mi pakhat unaupa chu chaw pe turin luhtir a ni a. A unaupa hi inchhawng ngana awmin tihpalh thilah hmeichhia an dahna a va lut palh a. Hrikai bula a awm tak avangin a tukah he khunghranna in chhawng hnihna dah luh a ni ve leh ta a. Hemi zan hian hmeichhe dahkhawmna ah hmeichhe pakhat a biak tawh chu han hmu leiin. A hriselna a tha em tih te a han zawt a, a taksa na a tih thu hrilhin massage turin a inpe zui ta a, a thawmhnaw a phelhsak hnuah a sual zui ta niin police chuan an sawi a ni. He nu hian complaint a a zia danin pawikhawihtu hian bualin a hnuk lut a, a au chhuah lohna turin a ka a hupsak a, a sual zui ta a ni. Hetih lai hian pawikhawihtu a pu erawh chuan inremsiamna neia mipat hmeichhiatna hmang an nih thu a sawi ve thung a. A mipa zawk hi kar kal ta khan hripui kai a ni tih nem ngheh tawh niin khunghranna hmuna a awm avang hian man a la ni chiah lo va, a chhuah huna man tur niin a tlan bo lohna tura vil a ni bawk a ni. Pawikhawihtu a pu hi mall a thawk thin a ni a, inkharkhipna atang khan hna nei lovin a awm tawh a, a tuartu hi Kharghar-a cheng pasal nei lai a ni ve thung a ni. Hripui kaihhnawihah hian Chhattisgarh-ah July thla tir khan kum tling lo ten pawngsuala pawi an khawihna a thleng tawh bawk a. Mipa pahnih chuan kum tling lo vek hmeichhe pakhat hripui kai ti an nem ngheh tawh chu an in atangin an hruai chhuak a, damdawi ina hruai a, damdawi ngaihtuah sak an tum niin an insawi a. Damdawi in panpui ta lo hian remchang laiah an sual zui ta zawk a. A tuartu hmeichhe nau chuan a chhungte hnenah an khua mipa pahnihin a farnu chu damdawi inah hripui damdawi pe tura hruai an tum thu a sawi hnuah zawn nghal an ni a. Hmeichhia hian pawngsual a nih thu a sawi chhuak a. Thubuai thehluh niin kumtling lo mipa pahnih hi POCSO Act leh a dang hmanga thubuai siamsak nghal a ni a. Pakhat zawk hi a hmunah man a nih laiin pakhat zawk erawh chu a tlan bo khanglang thung a, a hnuah man zui tho a ni thung a ni. April thla khan Rajasthan-a Sawai Madhopur district-ah mipa pathum chu inkhung hranna-a an dah lai hmeichhe pakhat pawngsualna avangin man an lo ni tawh a. An inkhung hranna hi school-ah a nei a, he nu hi khaw dang mi inkharkhipna avanga thla khat chhung vel tangkhang tawh a ni a. An khua Jaipur lam pana haw a tum chu a bo avangin Sawai Madhopur district-a Batoda khua a lut a, khung hran a ni zui ta a ni. Khung hran a nih chhan hi khua mi ten hria kai an hlau a, chuvangin quarantine centre-ah hian dah luh a ni a. A zanah mi pathum te hian an khung hranna school chu an lut ru a, an sual zui ta mai niin report chuan a tarlang a ni. Hetiang te nuai kan nih karah hian Corona Pathian nu lo be tawk te an awm bawk. India ram chu khawvela hri kai tam chakna ber te zinga mi kan ni mek a. Fimkhur leh hmai tuamna hmanga inven a tawk lo ti te chuan Pathian ang reng deuhah hripui hi an be leh tawh a ni. Thla hmasa khan West Bengal-ah nu ho thenkhat chuan hripui Pathian nu Corona mai chu an bia a, hri laka invenna an dil thin a ni. A pual hian Chinamasta dil bulah hmun thianghlim an siam a, he Pathian nu fakna hla te sain inthawina te an hmang a, thil pekah eitur leh thil hlu chi hrang hrang te an kengkhawm thin a. Hripuia len chhung chu Corona ma hi biak an tum a, Hri in chatuana khawvel a tih buai lohna turin an dil thin a ni. A betute hi kum 20 atanga kum 70 ral kai tawh te an ni a. An vai hian hri dona tana tha ber chu Pathian anga hripui biak mai hi niin an ngai theuh nghe nghe a. Thawhtanni atanga zirtawpni thlengin Corona Devi hi an be thin a ni. Kerala lamah chuan Anilan Muthuram chu duhthawh tak a ni. Corona Pathian nu tan temple a siam a, India ram danpui sakhaw zalenna behchhanin Hripui Pathian nu biakna hmun tur chu helai hi ni e, a ti a. He temple ah hian scientist ten a damdawi an hmuh chhuah theihna atan te, hri do kawnga a thawktu te leh dan kengkawh tu te, media leh dangte tan tawngtaina a hmang thin a, a duh tan social distancing vawng chungin temple hi tlawh theih turah a dah bawk a ni. Hripui damdawi hmuh chhuah a nih loh palh chuan India ramin a do dan tur kawng hrang kan nei der tawh tihna te pawh a ni awm e. Hripui damdawi sawi takah chuan Russia in kan siam chhuak lek lek tawh, enchhinna pawh a thaw hnihna kan zo tawh a, tual chhunga hman thei turin kan peih tawh e an ti a. A thaw hnihna an enchhinnaah hian he hri do theihna chu an enchhin te hian an nei tawh a, a damdawi nghawng tha lo awm lem lo niin an sawi bawk a ni. A thaw thumnaah zau zawkin enchhinna hi an nei leh dawn a ni. A damdawi hi Moscow-a Gamaleya Institute-ah sipai lamin an buaipui a. Thaw thumnaah hian Russia mai bakah Saudi Arabia, UAE leh a dangah August thla hian en chhin an tum dawn a. An hlawhtlin chuan kumin chhungin damdawi hi maktaduai 30 bawr vel chu tual chhungah siam chhuah hman an inring a. Ram panga atangin maktaduai 150 bawr vel chu khawvel puma hman tura siam chhuah theih an inring bawk a ni. Hetih lai hian thiamna an lak khawm chungchangah Canada, UK leh ram dangte chuan Russia computer thiam hacker ten hrizir chianna leh a damdawi siam chhuah kawnga an hmalakna te chu an ruk chhuah sak niin an sawi a. Thiamna an neih dan hi dan kal a ni tiin Russia lakah hian an lungawi lo hle a. Mahse Russia chuan heti zawng hian hmalakna engmah kan nei lo tiin an pha thung a. Hri kai tam lamah palina kan ni a, zirchian tur leh enchhin turah chuan kan into delh a. Damdawi lama thiamna pawh ram dang kan mamawh bik lo ve an ti ve thung a ni.